MZE headquarters ma miten khothang lama zai thiam zonna MZE khothang lelte kum sang ni le som ni pathum an lo tan le theita hi alo mam kati khop maya hey season lina lo ni ve da der meya covid min bum ro wang in huneng ma chen kan han chola voina suai tu chắc để cho nên ngay chắc tiền thế thì siêng na anh đầu tiên để thấy hi alo mong cái tia cái chuang chắc mấy anh em MZE headquarters mà mình thuê tu thế MZE hiện thiếu tụm pali anh ấy à zai mi tiền car anh lấy chuyện thật xiêm thế zai mi tiền hồn trôi sàn lấy hôm hal thế Mizoram là chỉ sang đập chua bồn chặt thế tiền mi tháp đập chua anh ta lên tỷ bún thế hi MZE thì thiếu tỷ tung ôi mỏ đều pali anh ấy à helai à với nia kan lo chan ta ka po hi mi thar dap chua an talent ti pun na tura poi mo ani zai thiam ma sala min an thiat si lo chuan an thiat thei don lo wa chu wang chon exposure kan ti atan apoi mo le mai MZE hian motto ane chu unity through music ani remoi manga impum khat na siam ani a chumi tu tur chuan voinia he competition a po hi poi mo khop mai zai mi an manga ya zai mi chu tiam hle ma sela la phua tuam lo chuan sak tur nei don lo la phua tu thiam hle ma sela zai mi a la phua khamoi takin sak tum ma sela music om si lo chuan a fan tum le don thei lo wa la om sela thiam takin sa sela music pon rem ma sela angai thatu nom si lo chuan a fam kim le don lo chu wang chuan MZE ya hian zai mi te musician te baka la phua tu le angai thatu te kan tel ve ka di ti kha voinia hian sendon leila tha ome tun lai zai thiam te kan changkang to le mai kan in vonga fitness kan ngai poi mo a christian na tha kan ngai poi mo boka tin kan mi pui te kan zai sakate kan ngai po mo to alom om ka ti khop mai MZE headquarters ma mi hian nasa takin an be sowa khotha ka tang hian rampum mai ni lo state po na te lar a khovel thenga lar zai thiam la phua thiam tel bok te musician te enge moza anom chot chuak to a hetiang hian a kal so hi lom om ka ti a voinia hian a chuan khu hi ka soi lo the lo bani chu wangin helaya inti siang na po hei thakhat te mi me kal chole dona heta tang hian zai mi thar zon chua an talent ti puna hi kan thil ti tum dona ni ti kha mi puitan min lo thia sakula kan du tak zet ani ten kai zorama kan huwa me zo ti zai ngai na mi kan ni kan culture le zai kal kopkat biakin ani pathian faknan ka thla kan sa a khoharina thla kan sa a kan lungai kan zai kan himin kan zai bok thin kan him chuan music lama kan boi pui kan kal na dewa kan lungai ro chon tha thuwa kan concentrate thin ani chut ki khopa kan la be kat music be kat kan ne wang chuan mi zo te hi kan kal kan chevel kan chong reng le hi a musical mai ni chu wang chuan a bikin zai tur duan na me moni kan ni o ti hi o sam ta kan ne wang in zoram khovel mai ni lo khovel pum pui deng sok tur hian zai mi te la phua tiam te musician te hi kan tang thei ni ti hen chung zong min support tu ton mi pui te du dan zong om thiam zin an ma ni ne na thei patop chwa tang turin zani na hian ka nge tak zet choni MZE headquarters ma mit ina khothang del te som ni le pathum kum sang ni le som ni pathum an buat saya local zong participant zong te du sang na sang be ta than chuwa mi pui ten the pato bin loi to omin an thil ti na kong fanga zoram matan atang kai di ti sin khongai takin no support zia turin ta gen bok chu ni e
phải na kan ti hi phải du na thin lung kan nei ngai à kan ri ruwa hian chu thin lung phải du na thin lung kan nei chu thil ti in a zui ngai thin ani tu te mo ti tura phải na hi kan da hian alo bal mai thin hi lo ni a cái mà nia trăng cần chân hi alo ngai Mizoram hi engwangin nge ala fai tok lo kan ti chuan ti fai tu ai hian ti bal tu hi kan la tam ti na ni mai a chan eng vak tak tak om lo a pai tu kan nia tu te na mo ti fai tu ra ngai na tat kan ril ru hi kan thak henga ti fai tu kan ni theu hi a hun ta le mai cái mà đi bol lo nge ko khoya morem chang kan du to lo kan han pai mai je la motor atang te na mo ani lo kon kan in atang a chua him chuan fai ta kan in nga ya midang ta na nok sak alo ni zel mai sia chung chu mi ten an ti fai ma yang ti ngai tu nei kan nei thin ani mi ten an ti ma yang ti a hian kan in hat fo wa kan kong khuar om se kan in bul lo ka kong pui po nakinan ron no le mayang an ron ti mayang kan ti chung hian kong alo chia chu kan tuar kan in kan venga ti bala tui hokin a chia zoppa ti khana cheju yan ngal maya chu tuar tu te kan ni zela chu tiang bok chuan kan ek in te po atlabal alo oma engamo tan puina om thengan ron ti mayang ti amo chu tiang a fai na ko nga po hian mi te ti tur da ma ni na bul tran si lo hei hi kan tam ni per mai hian ala fiat ta ni chumi ni wang chuan tu na hian kan in ngen na chu au ma ni ya bulitan ila fai tur hian keima nom nok chu ka ti fai ya keima nom nok chang po ni lo kan ve nga hian nom nok ka oma mi ten an ti nok ka hei hi ka ti fai ya ti fai tu ka ni tur ani ti ril ru kan put angai ni tin fai hi chang kan na alo ni khop mai fai hi engwangin nge le khathiam tak po ni sela a trop taka a in thuam chuan tin a in bual ngai mi lo chuan le khathiam tak chang kang lo ani mai chu wang chuan chang kang te na hian ni renga Chrisel na aken awang hian chang kan na hian khovel hian sanitation he thiang him na le fai na hi khovel pung puya po mason na te na nan mang engwangin nge ti chuan andam chung kum alo seya andam kum alo seya ti sei tu chu an in von fai wang alo ni a chu khovel hian chung ram te chu ram chang kang an lo ti thina ni ke ni ram nge ya po hian ram chang kang hi kan then thei ma le Mizoram a hian ram chang kang kan then thei ni fai hi ka ti tu ra ni kan ti thei cheu chuan kan khua lo fai mai do na kan khua lo fai vek chuan Mizoram a fai do na mi ten chu an lo mu du do na ni engwangin nge ni tin kan in hi kan phia fai thin ni tin hi voi thum voi khat mai po ni lo kan in hi kan phiat fai thina engwang nge kan ti chuan khoi a ha dam bi ge malo fai chu ha dam mu anua a chang kanga a khisel bok sia chu wang chuan kan in hi kan phiat fai reng mai ni chu mu nuam chang kang khisel bok sia chu kan kholai hi la thleng thei mol lo hi kan kholai hi thlen ve hun to ni kan veng chung kan khua kan kholai hian ni tina kan in kan von fai nei theng mol sela heram hi alo khiselanga alak lu alo tamanga miram tam takin zinvei wa kon chol ha dam nan Mizoram chu boru akan wa ma fai sia howi chol ha damang un tianga ram dang mi mitam tak chol ha dam na huna kan siam the ni chu Mizoram ina fai na hi kan hau sak na thuru ka kan mang thei ti hi thethar le tai la that karing heng
kan lo fai chuan kan lo changkang mai alo ni do na kan omna hmuna zirzelin thiang hlim lo chuan kan changkang lo ni zel awangin keima ni omna piang hi chu mizo te omna piang hi chu khriat takin lo changkang sela football playground na kan om ani pon kan ti tong ka po kha kan han char fai le zel khan tum khat silonga an han char fai an mizo ten mi te pon an min fak em ani kha chung te chu vong nung zel tai la kan om na hmuna piang hi ti fai tu mi ten an ti fai me yang ti ni lovin ti fai tu nimo turin kan in cha duwa tin tun ma chuan achang kan lo zia chu bal chu zai thiam tam tak te po ha vai lem lo ang sen deuh hem huam zai te po kan om thin tun ma chuan chung hun lai te po chu achang kang lo man chang kang lo kan in ti hun kha kan lo bal em wang lo ni mi zo te po kha chang kang lo mi zo chu kan na chang kang lo kan ti lai po kha chuni chu hei ke ni pon kan hmuranga mi zo ram chu tu na hian fai na kan lo ngai poi mo ri ma ta po hian kan dam chung pum te lo rei to si pum som sari te alo ho ta dei mai tu na hian chuan chu tiang chu kan din mun ani wang hian fai hi krisel na ani achang ka nga ho u man tlom te ni si hian mizoram hi khi ta sang de wa kan vot theya nam ha cho na cái ni pon nuam kan ti na mun tu ra ni ho u i chang tlang ong tin kan